hei hi ka thian pa thlamuan a khiang te ton ni in kumsang ni som panga thlasik laia aton ani a ama soi angin ka han soi ange he ka thil ton ni hian chawhma le chawhnulam ka service a chutia ka service lai chuan chawhnulam dar khat le chan ve vela lung le tangin mual thuam leite lam akal tur zir tir tu pahnih passenger kanaya lung le tang chuan mual thuam chu kan panta a kalam hi chuan passenger te ne na chuang kan ni boka lo tur po awm chuang lo tlong takin tlai lam dar nga vela mual thuam chu kan thlenga kan thlen tlai dewa wangin chote ei ve nga lo lo la idu le iriak ngal dek don nia naktu khowara muang marin I hoanga ani mai lom mintia ma se kei chuan mirek sokhal ka ni sia kaputen min ngai to lu tukang katia choi khama chuan ka thu khomuang le a ti chuan zandar ko vela mol thuama tang chuan ka chuak ta a min ngai to khop maya ma se ka service thin na engma lo om lam le van doina lam thil hi ka ton ngai lo wangin ngai thatak chuan kan in thla lem ta a ti chuan tlong takin ka tlan ve zela man hmolu tuk lo tlan chung zelin ro tlang chu ka thleng ve le tamaya ro tlang atanga ka tlan chhuale don chuan hlo tlat na in ka thawa min man tlat maya ma se enge ka hlo po chu ka hra chong mi lo chutia enge mo hlo na nei tlat chung chuan ka tlan lui ve zela engma tok lo chuan leite ka thleng ve le a leite ka tlan pel fel khat veu nu koi ni vel ka thlena a koi lai tak ka pel le tia chuan khoi lai tanga lo nam chuak nge po ka hriat mi alo thil rim che em le thang le ui huam mai hi alo nam huk maya egemo kong thlang lama tanga run nam ni mai tura ka ngaya chu wang chuan ka tlan pel thei mai ka ringa ma se chu tiang chu ni in alang lova a ui dan chu na me lo takani correct so chu brake zamang hian alir chak thei ta reng lo baya kong chuka po brake ra tlat ang mai hian number 1 a ka handa ka full rest point thil chak tak hian ka hnunga min pot tlat ang hian lir changin ka tlan thei tok maya tla tok thei chung chuan ka kal lui zela keima lona a om tlat si nen ka dingam to box si lo chutia ka tlan lui lai chuan headlight chhun phak china a mel po mu hlei thei lo palian pui dum run mai akal ka hantina a akelam a che box si lova atleng emo atol liber hian ka hria a chu ka ma chuan akal tlat reng maya ka kalna tur ram akal ani boka chu en chungin ka zui ta zel maya chutia ka tlan zel lai chuan voile khata ka rekso chu asutalui maya arita e maya amma a in atlan chak theilo le zual ka tukhuma hian kutnge enge ni ti ka hriat lo vot thler thur hian binzu ta thuak reng maya ka hoilet ngam to si lo hlau chungin ka tlan lui zela a chak thei bok si lo chutia ka tlan lai chuan thok le khata rekso ke hnung lam chu a rual hian a puak ta thui maya ka phuzok nge a chumi rual chuan zo tak maya the sonang hian fit som ni do na thui kong chak lama min the son no tu a oma ko pang ka han tau dot maya chutia ka in siam rem fel tia chuan mut chuak em hian min zem tatlat maya ma se kamu hilngam si lo kabul vela chuan min kal hual tu thom le boruak lum phup hian min vel reng mai boka atakla a mu thei si lo khuala chu athim em le ngal nen boruak lum phup si kha ka hlo wange ni ka khur maya chuti lai chuan har thut ang deuh hian ka oma ka phone chu ka phora ka rekso khal nei tu ka pu te chu ka phone taringot maya ka thil ton dan ka han hrila ka pu chuan local son lo la tikhan lo omla kan ron lam don chenia midang motor local an omle I lo phar ding mai don nia min ti taringot maya mang an na ka lain tu ma local reng an om lova thom dang hriat tu a om hek lo midang thomar em rualin min tlan hual tu thom le boruak chu a om reng loi si
khami tuma kamang an dan le ka hlau dan em kha o ti chuan jinglam dar ni vela kapu te chu motorin an lo kala motor headlight ron chhun en ka hmu che in kha thil min ti buai tu kha are ta duaka keipo har huai ang hian ka in thria a ti chuan kabul an lo thleng ta a ke te chu kan thlaka kan han ti nuwa a khola engma buaina reng a om le chuang si lo a ma kha chuan kal hlei thei lo a break ra tlat ang kha ani si a tuna chuan pangai vekin kan tan le thei vek si te kha mak ka ti em maya heng ka thil ton te hi lo om tak angin lang lo ma se khang hun le hmuna lo na in min tuam na te ka thil mu palian tak te thil vot thler thlurin ka tu khuma azu thuak te khami hun lai kha chuan keima chuan ka hlau lu tu kha mu le mal nei lovin ka a roi vek ni in ka hrezok ma in sa senga himna lam zon kha ka ngai tu thleng phareng reng lo a hnuwa har thut angin ka oma kapu te phone na chang ka hre chau ani kha ti chuan kapu te nen chuan in kan thlenga rickshaw po chu engma siam ngai a om lo reng mak deuh mai chu ake pahnih a puak rual kha ania a thep veka siam tir ka han tuma kan han phel chu engma pop reng alo om lo kan pama thatakin a puar le vek tho si te kha a mak ka ti tul mai he me hnuwa tang hi chuan mani ya long ran ang chi hi ka du tang ai lo ani pakhat le ka thian pa ton hei hi chu engmo thil om thei ani wangin a hmun ma vel soi hi adu lem lova soi sak lo mai la akum hi ka hra chiang che to lo dewa ma se kum sang ni pasari vel ni chuan ka hria a hun le kum te kha chin che na chang ka lo hrelem lova tu nuwa han soi chhuale hian hriat alo har to veu mai tho tran ni ania kanu te in kan huan samin zuriak te a atia ram lama chetla thang ram riak thang kan dia wangin ram ria ti vel hi ka hlau lem lo boka e ole katia chatu thang hera min thata a kan thlen chuan zan ria turte ka bol hala tlong takin zan khatna chu ka manga boina ka tok lo ka ria tanga ni thumna alo niya zan alo niya kamudona kan rena chaklama hian mungek a om thina bangla te po a om thina tun ma chuan soi atam em ti chu ka hria ma se hun kal to ani wangin enga ma ka ngai lem lova ka hlau lem lo bok ma se na ka thok ha ve deuh nen he mi zan hian kamu ma a ka piara la chuan thomak tak mi hring rum ri te thil rum ri te ka hreta a ka hriat dan le ka soi thiam dan chuan bus accident thom ni ber hian ka hria chu mirikara chuan aw roi ri hi ka hre thin boka ka ngai thla chianga are le thin si ma se mak tak mai chu alo ri nai tul ni hian ka hretlat maya bati vel po kala chidu lem chung hlei lova chutia ka ngai thlak lai chuan nulanui ri ni om tak hi ka chak lama tang chuan arun ri ta war maya ma se are zui le ngal dai maya ka riada thlam hi thlam ti lema picnic na huan ang deuh ania wangin thlam po asam tai pasak ania modna pindan nang po omin khum po a om thlapa tukvera po parda zarvek ani thlam a in pa ngai a angzok ma a chutia nuiri thom are le tak thuapa chuan theme ang mai hian are le ngoi tamaya ka ngai thalo chu khuma tang chuan ka thu chuaka kalulama parda om chu thithobok si lo hian a phelo lopa chu vele light chuan ka chhun eng hala maktak chu blade frame taka thai ang mai hian rual emin parda chu a thler sungtlat mai makkat ema wangin ka en reng pa chuan bati ka chi ngala bati eng bula chuan tukver dar thalang a oma chu dar thalanga chuan maidang mai ka hmuta thut maya chu ka mel mu chu ka hre theya ka mi hriat chian em kan then oma
in ok hlum ta chia kha ani ka hlau lu tuka ka tre thota akil lama ka tol pheya ka tom choya chumi nu chuan ka riada thlam chu a in soi ta vak maya ka hlang khop maya ma se ti ngai na ka hresi lo nakina chuan ka pa ka phone ta a min lo hruai mai te ka ti ya scooterin a lo kala enge ni tia min zo chuan ka soi ta veka ka pa chuan helai hmuna hian tiang kha a om tlat thina ria pui nei ro ka ti chepun kan huanang tura ingai tlat sia kan chak kham khi mungek puk te sajawang la an ti thin mun te ania huai na ya an soya sin atita an heta tang hian kanu te huana hian kariak le to ngai lo ole helai hmuna hian keima ngei po in na ka va tho pui ve to a ka thian pa in parda thler ati po hi ka mu ve nge yani ama khop mai ke ya mu dan chuan kutin hrem em mai hian hai tret se chu tiang chu ang ka ti puya athil ton nu dei hian vakal ve in ka va mu pui ve ani makdeu chu mini yakal tuma khan a hun lai khan kan soi chuak lo na in an huan hung sir khamrang ruklam sai chu kan kal ngam lo veka a hnuwa kan soi chuaka mak kan ti tlang khop tuna chuan helai hun hi Aizawl Road ani to wangin alun to a khati ang chi soi tur kha a om ta lo viau ani ome a mai ro chu tlang kam ti ya kan don son dan chuan engmo changin chulai bora chuan driver then khatin palian pui ka mu ti changte an la nei ni om takani sang nei paru kum khani ta in ka hria vokner zon tha a thenina voknia zon tha an ti tha hi ani a tlangwal in na pa ve chi le lo nei em lo en aya kol phong ang reng tak kani a ram hoen soi te po hian oi lo chi tak mai kani zan khat chu kan veng then oma ka thian nu te na leng turin kal katuma ka thian nu te veng le kan veng in kar hi kem thum vel ni in ka hria zandaruk le chan ve la chuan leng tur chuan ka scooter tunlaya scooty ang pian deu MZ02 pani panga 2555 ngei mai chu thik nungin kain khal suak ta a furwa tui tlak lai ti taka boruak chu a hnon chu rualin aveng phiana chuta kan veng pelin ka thianu te veng chu ka thleng phei thuaya kanin ngai ve deuh bok nen kanin thlahlel phian mai chutia kanin komol mot lai chuan kong ka kik thom aron oma ami pa jok ta chuan kong ka wa honga an veng pa MAP atang lai hi alo lut not mai rambuai thutin in ka ngai ta se target lian pol turadul kiar le mai tok sen hlar ve to hi ania chumi hnu loka chuan karena thim zui kan ngoi thupa chutia kan ngoi thuap lai chuan a hma loka a thil ton te chu a soi zui ta a soi dan chuan nimin pia zana kalo ho chu kan veng ram rikon karon tlan lain ka scooter chu atan thei tami alo maya kong chon ni wang ni hi ti in ka tlan lui ti rama nakina chuan kong zol ka chuak ta kong zol ka chuak hnu po in a chak thei chuang lo atan thei ngor chau ani mai arit em ringot mai le ngala ti chuan ka han ding te ta ka han tlan thale tur chu boru ka hian thirim che em mai hi alo nam ta huk maya mak ka ti khop mai ti chuan leilam ka bi lai chuan ka hmalama hian thilwa nel hi ka huta mak ka ti em mai chu thil chu alo ngai zela alien ta tual maya kanin kar kha fit som thum vel in ka ringa ka han hoison zoka chumi nuwa ka han en le chu palian lutuk thomnova lian pui mai ha hi alo ding run maya ka hlau lutuka ka khur ti tamaya ni ka chhuria tang hian ka khur ani bere ti chuan chu palian pui chu aron phara minron ban tamai chuta a hmel ka han hu chiang chu thisen hlir hian a khata
amitero avar puap thung ti chuan ka hlau tuk chu ka tan le tangot mai ani chulaya chuan midang po thilmak tong anom tlat thin ani ati athil tonna soi mun ma hi tun ma le tun nuwa po ram huai lam thila soi kai ve lam ania a soi lai chuan tun mai soi neu le chulai bo ruak vel chu kalo hre ve lova a chan chu mun danga ka om bo lai a thil thleng ani wangani tun ma chan chinero ka hre ve thowa ka thianu te na chuan ka om bo na tanga ka ho tuk mai leng kania ma se kei chuan kala tong chia lo nen chutiang lam chu ka hlau vak ngai lo ka ti to kha chuta alo tlain zana lo reita a dar som bakhat alo pel reng mai ruwa sur bok nen chumi tuma kan thil soi chu zandangang lo tak hian ngai that lo na ka nei tatlat maya ma se ka soi chuak du lem lo ka hodon lai po chuan ruwa sur renga ka thian nu chuan ruwa sur hi la holo mai ro atia ma se holam chu manin thleng tur ka nia hu mai la poi lem lo ti chungin a hun laia ka kasaki ka soti chu abianga le a moya ka chuk zawa chumi nu chuan kanin mang tha ta a ti chuan kan veng lampanin ka tlanta chutia ka tlanta chu ruaron sur tam zuala tlan har e mai muang changin an veng le kan vengin kar konga chuan ka tlanta a are em to a papakhatin athil tona soina lai vel ka thlen chuan maktak main ka scooty chu athiringot maya ka han khik thina nun chu atum der lo mai ruasul hoi ma ni se thantla luamin ka oma inti hoi ve thin tak khan ka hlaure ro ve ta khop mai chuta ka ngak wanga a overheat hi alo ni a anung ve le tamai tlantuma ka intin tu lai tak chuan ka ma zon chhum jing de chuaya chuan kan thianin a soyang tak tak khan palian ve tak le lai zonga lai hluap hi aron tol phei ta dul maya ka le na an soi kha ka hre chuak nen ka hlau ta hle mai chuta chu thil chu ading tareng maya phar hluai te hian ka hmuwa le mai ka tuma ma se le ngota ngai zong te na han ria ngot thu aum bik si lo chuta ram huai ram mi chuan tuibur te le mai zial rim te hi an du lo anin thiar fi hlim du ti an soi hi ka hre chuak zoka tak taka ni le ni lo po ngai tu man to lovin ka fast start chu phorin har satakin ka tran thei chawa chumi nu chuan eng po ni ro se ka supa pang ram huai ni chuan ka sutlang da yang ka tia ka in ti pa lui ta ni ti chuan thok le khata khi hi na em mai hian alo tho a ka che dor thei mai tin naute run em a trabri hi aron rita thut mai chu oi ka khorna sata mai naute trabri lo chuana le ka thil mu chu mun khata anom tlat box si a ti chuan number 1 a da in ka full race waka agiar chu sekhena da in ka han dok phei jok mai khopui ring lutuk aron rizuya chutia ka han tlang fo mai chu tre tuar ri le mai chenui ri khok rum le mi pa phun bul onen aron rita a chutia ka en lai chu ka thil mu chu awan rap thak em kan veng then oma YBSF omte chung chu an nu pa le an no te nen ni hlep lian pui an lo in zona an pa kha apalian ang reng sia thom no sariang hi awa lam an lo in bel alo ni a an pa chu abul kora tang chuan ronwak chhovin thinrim takin mizo tong pai deuh hian nangma hetianga tingeti mensu a hlumdon mi aron ti mai chu ka tan wang khatia ka wa hmuwa anding det kati kha keima khamin lo hmu in min lo hlau ve tho kha alo ni a chuta keila in ram huai hmu in ka hmu ve tho nen ka tlan pa sut ka tum kha avai pa zok hlau tuk khan abul kor chir diak omna khan alo zuang tha lo ni a tin nuiri kha chu kei an pia dewa kading det kha an nu in min hmu in thilom zia a han hriat hnuwa
anui kha aza a alo nui vak vak kha alo ni a tlema tlema tumlo devin vai chung kwa kamang thelani kapa te thil ton mak ziak tu lt silo ztll kumsang khat zakwa somsari le pali furlai ani a chuti lai chu kapa te tlangwal chho lai vel ani a kapa soidan chuan henglai hun hi chuan tuna lunglei zo tlang petrol pump bulvel hi ala re in ala lun lo hrim hrima zan khat chu ka thian pa nen kan leng chuaka khami zan khan ro asura kong anal em boka khanglai hun khan zo tlang kham vela hian traw mai cher chi hi anom chu zela tu nuwa hian traw mai cher chi hi ram huai nge ni ang ti in ka ngai tua enge move tak chu ani karing chutia kan kal chu side drain thuk ve deuh hi a oma kan kal thleng trep tia chuan vok no nei ngek thom ni om tak hi kan hreta a ke chuan thian pa tu nanga henglaya tu vokin nge mo no nei le katia torchlight cell thum hi kan keng boka kan han en kuala engma la chu a om bok si lo thian pa nen chuan kan beng cheri mai ani ange kan tia kan kal le tur chu thim zinga tang hian mi hring pa ngai ai lian deuh si mi hring ruang am ang nei pani an mel mu thei mi lova phe tlat hi an lo ding reng maya ma se ngai that lo na kan nei lem lova amai ro chu kan ma hian an kala an han kal chu ke an pen om hi kan hremi lova malam pan in an kal ve tho reng si a pha kan han tuma kan pha thei reng lova ti chuan kan ma kal an ni boka torchlight chuan kan han ena an lu hi rumol ni om tak hian an hreng ve a pakhat chuan concentrial a ha ni hian kan hmu a pakhat le chuan corporeal a ha ni bokin alanga chutia kan zui zel chu saktiman truck accident na hmun oi bung vut hi kan thlenga kan mi hmute pani kha chu mi zona chuan an in hera truck accident na chuan an kal liam ta dai maya mak kan til tuk chuan kan zu en zuya chuta thok le khata hian khit ho ni om tak ma se na le thil engma che hmu tur om si lo hian aron ri ho maya kan ding chot nge a an kal liam na lai kan zu bi chuan an hnu ma om engma a om bok si lo mak kan til tuk chu kan kal tawang wang mai ni ka thian pa phei chuan holama po chuta chuan ho adu to lova kong danga kan hel tangot mai ni tun hnuwa ka ngai tu hian mi hring ani theilo hrim ti in kapa chuan a soi he a thil soile a soi dang pakhat in zomna nei riawa ka hriat ka han soile ange an thian thumin sawa an vea mong kung lian deuh mai ra tlan hi an changa chutia an chan lai chuan an pia ango dewa tanga thom ron chuak an hria chulam an en reng lai chuan mi hring ni om tak cordial ha hi alo chuaka ma se a mel an han mu chuan mitle ka le nar po nei lovin a mai chu a plan vek maya a mual put mai ni an mu dan tak thi an soi thadu lo na in arab thlak viau ani ang an thian te pani phei chu kar ni don an dam lo pha nge ani kapuzama tun ka han soi lenge kapuzama hi pa hoi ve takle ramwachal ramlam ngai na mi ania ani mewin a hlau thu a soi hi chu hlau om ve tak turani kati thin tum khat aram kal chu zana hoa kho chung thlen dona thlanmol peng kong bul a thlen chuan zan reilam ani to wangin a man mo ve deuh nen kong eng manglawa akala ama soidan chuan chutia thim dewa ka han kal chu papakhat hi ka supop maya ka in thiam lo lutukin ka ti pal tia kai tho tuma ka han ban chu palian deuh mai dum ther thur lu nei mi alo hi alo ni a lubung ani berang chu ka lau lutuk chu ka tlan tawak mai ani ati helai mun hi tun ma chuan ram hoi liam kon ti ani a ke ni po in kan no pan deuh lai chuan kan tri deuh thin tuna chuan in te a om to a engma phei chu ani to lawa ma se makve deuh mai chu zana hian
hun bin in ui rual hi chu lam hoi chuan an bo chu thin ka u ton pakhat makle deuh ka han soyange ka u hi adam lai chuan daivak pei ve deuh mai ni a tum khat chu a daivak chuan tlai lam dar li bol chovel ani ang apia dewa sakhi toina deuh mai hi a muwa a hnai sia a tlan mai ang ti a hlawa ti chuan ulbunin a kap ta pop maya a ka rual chuan mi hring tre thomri hian a zui ngala a hlau deuh ta tlat maya a langam don lo dewa chuti lai chuan a ri ruwa khatiang ri ringot wanga ma ni saka la ngam lo thua ombik lo atia walak tumin akala aka thlungna hmun awa thlen chuan akap thlungei si kha sakhi chu a huta hau lo maya aka na hmuna chuan thisen tam em mai hi alo batun maya abul vela hnem bukte a han bi kwala ma se mun nu ma reng a mutami lawa chutia angai na hrilawa a omlai chuan alu chung zon vela hian rumul ri hi a hreta a han hoi kwal wata engma mu tur le thom dang hriat tur reng a om zui lo ti chuan ngai thalo dewin a hota a atuka a thiate daivak ve thin ho bula a soi chuan an ni po chuan an lo tong ve to a an lo kap ngam ngai lo alo ni a kha thil khai tong ve ni mo kha thil kha kan kap ngai hlei nem an ti ani ramwa chal ve tak pakhat akom ve thin pon kha ka kap ngai lo ka po in a ka fu thei lo mak takani ati ani tin sakhi tak po ani lawang ani lo po in khalai huwa mun huwa yemo engemo tak chu ni ang an lo ti sak poka khalai huna sakhi mu chu sakhi nu huwa ka tuma anu an chui hian anu chui tu hi an bo ringot thina tlai taka te zana te khodanga te an chuk le lol zel mai ani chuti ang chu an soi zui ta bok